Aw hei vawiin hi June ni 28 2025 a ni a, vawiinah hian Doctor Vanlalthlana hian he school Government Primary School to North East Lungse hi a hawng dawn a ni a, a school leh vel hi ka han fang hrim hrim ang a, hei hi school kawt a ni a, a tha khawp mai. Umm chung hi rangva a nia. Aw ni se a hawn hma hian kan lo la lawk hrim hrim ang a. Ilo dan sunna ah pawh lawmthu kan sawi phawt ni ta sela tichuan North East Khadumsi Government Primary School building thar chu a hmangtute zirlai ten thu tha tak tak te zirna hun atana an hman nan leh zirtirtu ten rawngbawlna thinlung nena hna an thawhna hmun atan lawm takin ka hawng e. Kan pu kha leh khawngaih takin lo ding leh lawk sela present hlan tur la awm leh a, hei Pu Zaimingthanga hian a ni hliap Siam leh tum thak hian a siam hi han present teh se. Tum thak hian a an nupui tih ngai tawh an thak lai a ni. Hei thang education minister thang hi chu ni an siam leh ngai e. Aw a lo awm e. Aw an ni kha. Class bik e an ni school a ni e. Aw lo awm e. An lo awm e. Chuan kan pu thusawi turin kan sawm anga. Kan seng a, a hun pawh hi reng lo sela tunlai a media hrang hranga kan thu hriat chak te pawh hi tam in ka ring a, chung te pawh chu rawn thawng sela a hun amah hi vawinia chuan kan Enge kan ti dawn hun reng lo tak turin a tul ti ang ang sawi turin i lo sawm ang. Chairman Pu Lalbingmawia, kan VCP, kan VC member te, tin Education, School Education Department a kan Joint Director Pi Alan Thari, Pu PC Lungaisuala, Kan Deputy Director te kan DO Mekia te ten hei ka nia ka PS a Doctor Albert a ania block lampangin min rawn tawi awm a Warzone Sanga te kan headquarters lam hruaitu an ni bawk a tin helaia kan NGO hrang hrang lo kal khawm te party aio lo kal te kan officials te helai North East Khawlungsei bakah VC dang atanga rawn kal te, Bena lo kal khawm zawng zawng te, a hmasain chibai ka buk chu a, hei vawiinah kan rawn kal deuh rup rup a, khu lam atangin hei Pu Zongnuna te hian i hawng tur a ni, an tia hun ka nei lo ka tia, i hawn tho tho a ngai an tia, Inrinni-ah i hman hunah kan chang dawn che an tia, calendar-ah ka ka awl hun khan chang a, chutiang chuan ka rawn tlan chho rawi a ni a, amaherawh chu zin hi nuam kan ti a, hmun hrang hrang han tlawh te, school han tlawh phei chuan rilru hi ti thar leh zual a, keini pawh phur takin kan rawn kal a, kalkawngah kan rawn khaih lah hrep a, kan motor pakhat shortcut ah rawn kal ka tum a, kan tum a. Motor pakhat a tang a kan phawt chhuak zo lo a, JCB a tih chhuah ngai a nia. Amaherawh chu kan tang khawp a hian pui lamah min phawt rei thei lo ang, kan program pui ber North East Kudum sei lo panga ni. Chuvang chuan kan awm rei lo nge kan tia a hun takah ni 45 tia tak tak khan kan pawt hawng a ni. Helai a hawn na kha a ropui khawp mai a, hei kan tang tlang a tih. Khawtlang ina milo tawn sunna ah pawh kan lawm tak zet a, a school naupang a lo intlar duah hi chuan keimah zawk hi ka lo lai deuh thin in ka hria a, naupang ho hi an hmuh nawm a, an zo let ling hian ka hre thin a, khatianga milo welcome a kha milo dawng sawn kha ka lawm tak zet a ni. Tin. School thar te ni bawk a kan tia a eng eng emaw chu kan rawn keng a, kei thusawi a theihnghilh mai chi hi ka nia. Ka theihnghilh hmain Principal khan a Principal ka tih kei kan Principal leh chi Headmaster khan min rawn dawnsan sak teh se. Pakhat te hi kan inpeng a kan duh tawk ang a, vai dawng ang a kan inngai ang. Pi Tharpui hian sports equipment eng emaw kha a rawn keng ve a, ani hian keimah hlan tun ni lovin Pi Tharpui hian aw e a rawn a rawn a thuin a lan a ni chu awle aw sports equipment aw motor a lawm a nakinah kan inpe dawn nia a tha tak kha kan rawn keng a. Naupang ho ina engemaw sports an nei ni khuan hman tangkai thei turin helaiah hei computer pawh school thar te ni bawk a, tangkai taka hman turin kan inhlan a ni. Hei building kan en thuak thuak a kal phei pah khan Aizawl school aia tha in nei a helaiah chuan Aizawla Ramthar vengah khuan kan middle school khu a bang thing inthuah khalh a nia. A then chu a ceiling pawh nei lo te kha an nia. Term hmasa khan thei ang rangin ceiling kan siam a, chu pawh chu hemi tarpaulin tha ang khan kan han pawt mar chawp a, chutiang te chuan kan ti a, tah chuan hei PVC nen Aizawla school ai tha ka bialah PVC chung nei tum an awm lo. Chu chu hei Pu Zonuna te ho te, kan DO te thei pawh kan chhuah he lampanga kan BRCC a aw BRCRCC te nen khatiang khan kan headmaster te ah khawtlang kan VC te a kaihhruaina hnuaiah hma lak a lo ni chho a, school tha tak kan nei thei a hi ka lawm a a minister ang pawh a khawtlang pawh school tha in nei thei hi ka lawmpui cheu a ni. School tha neih hi a har khawp a, mahni lawkah Lawngtlaiah ka va kal a, Lawngtlaiah chuan school building a tluk avangin thing kha an a sir zawng hian te a nge ni an lo vaw bet a, a tluk loh nan an do a ni, thingin an do a ni. Thing kha la sawn sela chu a tlu sawp leh tur a nia. Chung vel chu hmun dang kan zirna in te a ni a, helai hmunah tha deuh mai nei a hi ka lawmpui tak zet chu a ni. Chairman in tunlai chanchin tlem han sawi tia a tia nia sawi tur hi awm nual a, a tla bung lampangah zirtirtu pakhat kan sawn a, an an nuar tak tak a, kan hriat ve hrim hrim atan Maths teacher pathum an nei a, an nuar tlang duh miau sia a ti mai sela te khan. Helai thil dang kan pek tur hi chu chang lo mai rawh se, kan te thil dang kha chuan chang ta lo. Maths teacher pathum nei chung siin pakhat kan sawn sak a nei lo. Kan maths teacher nen chun min lak sak an tia, a tawp thleng kan chang dawn an tia, chuti ni chuan la let leh ve ula, thil pek tur hi kan la let ve nge kan tia, zirtirtu kan pek ve lo pawh chu kan la let leh a, a dang kan pek ve tak a. Engpawh ni sela. Chi hrang hrang, thil hrang hrang aw chak mai rial lampangah tunah chuan a inmung leh mek a, mahni pawh saw awm lo rei tawh lutuk la kha a let ve tawh sela kan ti ang a, transfer ang zawngin an la vung a, repatriation a nia, a hmunah awm ve tawh rawh se, school pawn an mamawh tawh e kan ti a kha, ani hi chu thei lo ve kan ti a, engpawh ni sela. Theihtawp kan chhuak ang a, school indaih lohna kan an en thin a, a rilru la thlak a, hei Aizawla sei lian a, Aizawla cheng ka ni tho na a, khu lamah han luh hi kan inchuah, transfer order hi nitin mai hi a sawm chuang hi kan dawng a, Aizawl luh, Aizawl luh, Lunglei luh, Champhai, Kolasib a ni deuh zel a ni. A tam ber Aizawla dawtah Lunglei a bak dang hi chu a awm pheuh pheuh a, a thingtlang lampanga han insawnna tur erawh hi chu a tam lo khawp mai. Chu chu kan lehkha tawn a ni a, sem rual a har i ti har tawh lutuk an te then an rawn thinrim thu a, party group ah te min rawn tek a, hetiang em em a minister nawi, hetiang em em a minister chak lo an tia. Chak vut in kal ila chu kan tlu sawp chu ni mai dawn a zirna hi. Chu chu Pulaia khuan kan buaipui ber te zing ami. a ni a, a buai zinga mi pawh lah kan buaipui ber a ni a. Transfer and posting ngaihtuah hun sen reng hi thil dang ngaihtuah theih lo hi a buaithlak lutuk a. Chuvang chuan transfer and posting rules kar leh thaw leh ni emaw thaw tan chawlh ni mah sela website ah hian dah chhuah kan tum a, thaw tan emaw thaw leh emaw lo ngaihven ula draft rules a ni dawn a, transfer dil duh khan point an score a ngai tawh dawn tunah chuan amah chuan duh duh chhuah duh duh kal tih kha a theih tawh lo a tin tuten emaw hetah chuan ka awm chat duh e ka chhuak duh lo ve an ti a. Ah an awm tlat kha chuan ah Aizawl Lunglei te a nih loh chuan ngaihna thiamna a thui tak kan nei dawn a ni. Tin, category A, B, C, D in kan khua hrang hrang hi then hran a ni a, a hla kawng tha pawhin a pawm ang loh te kha category D an awm a. Chungah chuan mi kum 15 a thawh tawh chuan kum thum tal kha a thawh leh te a ngai dawn a, chumi a kal lo a nih chuan a hlawh pung a kha a hlawh pung kha a chan thei dawn a ni tih te, a hlawh pung a nih loh vek chuan a promotion tur a kha senior a a luhna maw headmaster a luhna maw kha a dal thei tawh dawn a, chumi nih chuan Aizawl awm tum tlat kan nei ang chi ho te kha i chhuahna tur te pawn zawn ve ngai tawh dawn a. Mahni lawkah Primary School zirtirtu pakhat chu Aizawlah buatsaih a thawh tan tir atangin a awm tawh a, he lai mi hian rawn luh duh ve sia hemi school ah hian an tam tawh sia, umm hei chu chhuak tawh rawh se kan han ti ngawt a le, tuemawni pakhatin a. Siam hluin a ni chu sawn chi ni lo ve min lo hre thiam hram mai te a rawn ti leh a, dah leh dan tur kan zawng leh dawn chu ni awm a, a insawn chhuah hi a hau tak khawp mai a, chu chu kan dinhmun a ni a, transfer and posting rules mumal kan nei hunah chuan zirtirtute hi mumal takin kan siam rual theih kan beisei a, tin school ah hian sanction post siam kan tum a ni. Sanction post chuan ah a sanction post inghahna tura chu zirlai tam leh tam lo a ni dawn. Zirlai an tam pawh leh sanction post a tam chho ang a, an tlem leh sanction post a tlem ang a, a a minimum hemi chin bak hi chu pel lo ang tih erawh chu kan nei ngai a, classroom awm chin bak a kha chu a tih tlem theih dawn lo a, amaherawhchu Classroom pali awm a, zirtirtu 15 chuang awm ang chi te, khatiang chi ang hnek hur kha chu kan sem rual a ngai tawh dawn a. Chutiang chuan sanction post kan tih chuan sawi leh sawi hnu, khawilai school ah mah khawpui lampang deuh khu lampangah te ni tawng chu khata awm hnek hur kha sanction post ai tam hi thei tawh lo e, chhuahna tourism a ngai e kan tih ve te pawh a ngai tawh dawn a, huaisen erawh a ngai viau. Hei kan party mi leh sa lampang an rawn kal teuh a, kan huaisen tlan a ngai nia aw. Tuten emaw transfer mai tia an rawn tia kan han ti dawn nek nek a, tuten emaw an rawn kalpui leh a ti lo mai teh, kan chhiat phah dawn an tia. Transfer lo chuan chhiat phahna tur, transfer pawn chhiat phahna tur kha nia. Kan dinhmun hi chu a din chuan hnek tlan tlan leh vawng tia kha ti deuh khan kan awm a. A hmani lawkah saw lai chhim tawpah sawn Puma hran he mite hi school pawn kal tha duh si lo. Tin, tun VC inthlanah khan party pakhat tan hian an campaign an motor in an kal kual an hruai kual a campaign an. Hei chu sap rawh an rawn tiat na tep mai hian rawn nawr a. Chutiang ni a buaithlak a school hian indaih lo ange aw kan han tia. A indaih turin kan siam dawn a, te school danga mi pawh dan tur an rawn siam rem a, kan han sawn ta cheng a, a kal leh lawk an rawn kal leh a, Puma thlan kan party an chhungte an rawn lut sawn leh der a awm tia Vawi te u chu ti ngawt chu a ti thei lo ania kan intia a, chu vel chuan zirtirtu transfer chungchangah hian a sawi tur tam tak hi kan tawng a, kan hun hi lak hek Em avangin kalphung mumal a awm lo a ni lo a, rules hi sang ni paruk a awm a, sang ni 20 khan siam danglam a ni bawk a, rules hi transfer posting rules hi tha deuh kan nei a, mahse ken ko ngam hlei thei lo, mipui rawn tel lohna thil a nih vangin mipui rawn chungin kan rawn ti dawn. Tin, a dang leh chu school kal hun tur kan inrawn dawn a, a duh duh tan a thei lo thei a, school education website ah khan lo en ula, phone number ah te whatsapp ah te, A thei lo thei a nia. Tan hun dar riat leh chanve kan duh em, dar kua kan duh em, kua leh chanve tan kan duh em nge dar riat nge kan inrawn dawn a ni. Chutah chuan mipuite duh dan kan ngai pawimawh ang. January to December nge April to March duhthlanna pahnih kan nei a, chumiah chuan khawiah nge kan duh zawk mipuite rawn chungin kan ti dawn. Chu chu zpm tena kan au thin mipui sawrkar kan tih kan tih lanna a ni bawk a, tiang chuan kan inrawn mek a, duh duh tan rawtna a thei luh thei a hei kan directorate lam phei chu an buai a nia. Mizo phei chu a last minute kan nia, ka leh zir tawp thleng khian nili thleng khian hawn a ni a, nili ah kan tawng teuh ang a, ninga a la thei em a rawn ti leh teuh dawn a ni, khami hma khan rawn ti ro a, nili a kan dawn teuh phei chuan a kan ti seng tawh lo e kan tia then kan dawn palh ang tih pawh a hlawm tawh a, chuvang chuan website kha lo en rawh u, school education. Mizoram tiin lo google ula, Education Mizoram tih pawn lo google ula, website a rawn lang ang a, in kal ang a, tah chuan public notice tih kha lo awm a, ih notification a hnuai te khan a awm a, in an hmet ang a, a kim chang a rawn lang vek ang. Tah chuan a thei luhna tur te awm ang a, tin school bik ang kha chu ih vote te in inthlak tir in ka hria nu leh pa te in ti em aw ka hre lo helamah Aizawl ah chuan vote an thlak chum chum mai a, ih group ah WhatsApp group te leh nu leh pa ho an duh dan te tiang chuan an sawi a, chumi tur chuan lo inbuatsaih turin kan ngen bawk che u a ni. Chuan zirtirtu tena kan hriat tur tin hei kan CRCC PRC lampang pawhin kan hriat ngai a, DO, SDO te pawh a ni vek tawng chu. Mahni a thuthlukna kan siam fel a, Education Reforms Committee in Common Question chhang tawh rawh se kan ti a, chu chu kan rawn keng tawh tawh dawn. Mizoram pumpuiah school zawng zawngin sawrkar school bik chauh a nia, private kan sawi thei lo a, sawrkar school ah chuan term exam ah an zawhna a inang vek tawh dawn. First term ah hian thla leh hian tih kan tum a, kan ti hman ta chiah lo a, tunah paw'n an ti mek a chu a tlai tawh deuh a, chuvang chuan second term kan inhma khawh viau a, file kha lo kal rei hrep a, kan ngaihtuah hma thei lo a, May thla khan ngaihtuah tawh tura indah kan nia, kan ngaihtuah hman ta chiah lo a. Second term atang chuan Mizoram pumpuiah sawrkar school, state leh Samagra inang vekin zawhna kan dawk tawh dawn. Chu chuan nghawng a nei dawn a, zirtirtu tam takin an zirlaite an lo zirtir kim lo a, an lo zirtir thiam tawk lo a, naupang ho an exam anga an question paper nen zawh te zawhna hmang hian kan zawhna hi standard deuh a siam kan tum tawh a. State hrang hrang nena kan in an lohna lian ber hi kan zawhna a ni. Class ten leh class 12 ah te pawh helaia school a kan zawhna kalphunga hi state dang nen a inthlau tlat. Tun hnaiah khan WhatsApp a mi kha in lo puin ka ring NEET NEET te chu hemi doctor te doctor an zirna tur atana all India a an test kha a ni. India ram pumpuiah zawhna inang hmangin an test a. Lakshadweep pawh kan pha lo a, Andaman and Nicobar Islands pawh kan pha lo a. State tina a ti tha ber te ranking an rawn dah ah khan Singriat sangna leh tihna kan ni. Kan state in hei a tha ber e tia kan vawrh chhuah, kan chhuan em em lo man kan pek a kha. State dangin a pakhatna te an hau a, sangthumna te North East ah maw sangthum leh tihna te an hau a, Singhnih leh tih te chu Nagaland, Manipur tih te chu Singhnih leh tihna te Singthum tal te pawn la nia, Sangthum tih te a ni. Khangah khan an awm nak nak mai keini chu Singlet Sangana kan neih that ber kan tawp ah kha a ni ta a. Chumiah chuan a danglamna siamtu chu kan syllabus leh kan zawhna kalphung leh kan zirtirtute training hi chu chu tam tak sawi tur awm mahsela chumite chu a kaikuam niin kan hria a. Zawhna naupang hoin pawl thum atanga pawl riatin kan chang phawt dawn, pawl khat leh pawl hnih kan ti lo vang a, pawl thum atanga pawl riat zawhna inah an chhang thap thap ang a, chuta tang chuan zawhna kalphung ah zawhna hrethiam thei turin tih ni chu zawhna an hriat thiam that poh leh an chhang thiam dawn a. Chumi tur chuan kan lo train chho ang a, chuan pawl kua leh pawl sawm kan syllabus te ah kan han en nawn chho leng a, chu bakah pawl sawm leh pawl 12 exam question hi nikumah hei hi a chhuak a, kuminah a chhuak dawn lo tih system a hi kan thlak dawn a inthlak mek tawh bawk a, kumin zawhna kha lo en a, kumin result kha lo en ula, nikum aiin first division khan hniam tlat a, distinction ah leh second division ah e an in an tam belh leh thung a, second division leh distinction an tam belh a ni. Chumi awmzia chu HOTS kan tih, higher order thinking, a system a kha tunah hian zawhna kan rawn dah ta. Pass ve thei tang tangna tura kha chu marks ang a pu vel emaw te kha tunah chuan kan dah tawh dawn. A bak zawng chu an thiam tak takna tichhuak thei turin kan ti dawn a. Chumi chuan zirlai a thiam thei a hrethiam tha kha chu hetah a vawrh dawr ang a, by heart system a kal vak vak kha chu a nawr hniam dawn thung a. Chu chu kumin result ah khan a rawn lang tan a, first division khan tlem ta phar a, an tlem zawk a ti tawh a, phar chu ni chian an tlem zawk a, a thiam vek vek ho chu distinction ah an awm khawm teuh mai a, by heart system a kal a, Khatiang an ti vak a kha chu first pawh pha lei thei tawh lovin second an tla hniam a ni. Chutiang chuan zirna kalpui kan tum mek a, sawi tur tam tak a awm a. A bak chu nakinah hei tum kar leh chhuah khian engah TV ah te enge min rawn kawm ten tum a, chutiang chuan tih kan tum a. Tin, zirtirtu chungchang eng ka sawi duh a chu. Zirtirtu hi tunah hi chuan ih in phone number nen kan nei vek tawh a, phone number, permanent address nen zawng zawng hian kan nei tawh a, school ah hian engtik atangin nge awm tan tih te, engtik angin nge thawh a thawh tan, engtik nge pension kum pian ni atangin a hriat nghal vek a, khami data kha kan nei vek a, chuan zirtirtu hi khawiah nge sawn a nih, attach a ni em, transfer a ni em tih zawng zawng kha data kan nei fel tawh a, chu chu primary atangin higher secondary thleng hian kan computer ah kan nei a tia en thei mai turin a awm a, chu chu software ah kan thun leh dawn a, chuti ni chuan ih zirtirtu indaih loh deuh te khatianga ah siam rem ngai a kha real time in tuemaw lo boral thut a nih pawn a rawn update nghal zat ang a, DO atangin SDO atangin a rawn update ang a, e tianga a lo sen dawn a ni. Hei hi siam rem ngai nih hi, hei ti ngai nih hi tih kha kan hmu zung zung thei tawng a, chumi software a chu buaipui leh turin kan inbuatsaih mek a, chutiang kan tih theih chuan kan official setup phei chuan thil a awlsam leh zual ang a, tin kan SDO te DO tena anmahni remchan dan anga zirtirtu an lo siam rual theihna tur hi order kan peih tep tawh a, tlem la sawi ho ngai a awm a. He lampang thil hi chu a political a, politics lampang, party lampang kan la inrawn fel lo a, kan la sawi ho kim lo a, kan sawi tawh tho a, inrawn leh ni se kan ti a, kan inrawn leh mek a. Chumi a fel tawh hunah chuan kan SDO, DO te chutah a thui takin school insiam rem a kha, zirtirtu insiam rem a kha a innghat tawh dawn a, chumi ah chuan kan VC te ho tan te pawh Hemi a khawtlangah te pawh nen chu a party lampang te tan te pawh an ni zel mai. Khawtlang tan khan zirtirtu insim rawh zung zung kha a tih theih dawn a. District chhungah khan a nih loh pawn hemi SDO area chhungah te elementary ah chuan hetiang khan insim rual chak zawk thei a, hma kan lak dan tur kan ngaihtuah a, chu chu kan report tur a ni. Ka sawi thui lutuk dawn. Report tur a tam mai a, hei vawiinah hun tha tak kan nei a, North East khawdung seina school tha tak in nei leh hi ka lawmpui tak zet zeuh a, a buaipuitu, a ngaihtuahtu te ho pawh infakawm ka ti hle a ni, ka lawm e.